vui khát chu Chhurbura hi Mawngping Khua azina Mawngping Khua he ala la mai ni a sabok si kadang a ro zo don tui in tu la ka nei to bok si lo lui te han po mai tu te hi om lo em ni la hetia rot chuan dang ro in ka chaw mai do khua lo chu ala lat mel bok si ka ti to lok lo kal zel phatang so lui ka thleng hlowe khua po a hlat vak don to lo hi dang ro boka kan in khol tang in chi za ni lo we Mawngping kho mi pui ho chu an kho bul lui po an hum hal lo mun le abal ui vek lom an kho tui tan zu ni ve om sia an trop reu la mai kho that che tak an ni don hi eng po chu ni se kho a hla to lawang i han kal le phot meng mia kho that che tak chu an ni nge hi an kho kar kong a hnok mai sa fai fo tu ra sin mo le hei helai hun te hi an hi ma hnim zia mai chu a mun hi that te lu nen thlai chi te han thei la i kal zel phot zok te ang an that che mai an mel po a che ta ve ang an kho pum mel chiat nge ang thật che deuh le tong thei deuh hi chu an mel che ta pui hian ma ni hian phun ni la ni mai lo lung do ka thleng don der me thu ha chol le potang lakal rai ngar boka han thut der chu nuam hle mai kho mi pui ho chu karin ai tak chuan an tai mak mel phia na khong e kho chunga i lut thuai te ang tu te na nge ka thenang veng lai li dewa thengila thang han kal kwal zung du poin rem chang deuh mei thai zei deuh om sela thlen chilila anuam don sin heta hian lut ve thuai teng an nei nu mel deuh inome mi khualin theng thei lo lut ro thleng thei te reng mai mi khual kan hnar ngai hlei nem thlen man la tak ka ni ang lo thu ro avalo mom ve in nuam takin nei ni hi tu fa nge ini i hmel chu ka hmu chianga ava bum ro vele Chhurbura ka nia chura ti min ko mai ro chura chu i chaw viawang ni a sabok sia i chhol hal chhok nan kha han in ta che avalo mom le zel ve kan in kholang
và tôi khép về là Chura enge iron ti don. anh còn tí đó là về cái còn xin khó thong cái này he cái có mai mũ cái còn lo cái mẹ đón đi cả con cá nó nọc em rồi Arem lai lai akhan lo da top ro. sam phai về ý tu ra nia có đuông cho mẹ có một thầy lâu nì Chhurbura chu a thlen ina a in nga fel nu chuan a leng chhuaka khua a chuan vela có thể chú ăn nằm rất thì ăn mèo chiết có liên tệ luôn nè ăn mèo thở đậu là mày sòng rừng thì nỉ So pa so tu nge moni le. A mel chu avabum ro em ve. A mel che ve thot ni so. He ta te enge ron ti le. mi khua la ni ngai don so bum ro de ma se tatak khan lo beru mi khua reng na lo tu mình ăn đủ lắm là mày ăn mèo là con mặc đến tị mailbox kia he có hiện mèo thọ ăn hoài luôn nè ăn in sọc đàn chú lệ càng có ăn lục lâu là mày con dẻo thế nào hey con dối bu về đi mò bắt xe về lê mày con dối bu rất lục lầu tọc có này như thế nó có thiếu in khó cái e thì chuột lót mày coi nghe cái e còn sao tả son cái mèo nó chua có lúc tuột Chura chu a e thata zut sut maya Mawngping kho ho chu an mawng apin awangin an eve theilawa makti takin chura elai chu an en reng maya lo tlan ru chura a e mak lutuk mi te chu an tlan khoma chura e chu an thlir dau dawa khoing han ele te amak e Bui atlat hazot sot mai Mawngping có hậu chuan mặc ăn tị là mày ha e gần là mua xí lo cái khi ăn thoại lết ăn thoại để tặng chú thầy ô ông mụ nông lé mày Oi ka eve chak. cái này ăn mèo thở đậu hết chú thì khá cắn dậy mấy này Entizia e thenge ini bi. ni e thầy đàn kha minh khil te cái này chú cần nấu xe lại cần nu lệ ba tên tu thiêu lên cần mong ăn về ra có gì mà tu thum mình khoa à tu thum đi thì anh cần du in cần thầy tầm mấy lo Chura ka fa mong min ver sak vero. Chura kay po min versak vero. Kepo chura.
in pha te mong ver sak in du chuan nak tu ka thlen ina local ula ka lo ver sak don cheu nia ani thum ni a chuan an eve zai to me a chuan mi pui ho chu an jin dar ta a Iga han beng cheng ta ke a han vom cha pat teng cha zinga chuan Mawngping khonu ho chu an fa te shwain chura thlen in lam an pana ka fa pa hi among I vertir viang a thiam tak tak don moni le chura yomo local ro ka fa mong hi milo ver sak de khongai takin ka lo ver sak nge chura ka fa pa mong hi milo ver sak ve te local ro ka lo ver sak nge fe kan nga ya ka fa mong hi milo ver ma sak te chura local zero ka lo ver sak ze lang chu heti hian tu thil sain an mong hi kan ver kwa nga pa ze ma kan khung ze langa tu khum tu ka ma ni fa theu in ron la don nia chu mi ma chuan tu main en lo tu rani kan ver ze lang local zero chura chuan Mawngping khonu pang ho chu an mong a ver sak ta hloma chura chuan tu pumin naw mong chu a ver saka nu ho chu an lom em a chu aya te an som luai ya xóm gì cho xuống cho trụ ăn được thị mẹ là mấy còn mẹ ăn này tươi là bảo có tạ son ấy tiếng mẹ bao tươi đó bảo chura he ta chura local ro chura e chau ro cái này cho bao nghe ka fa pa chu a tha ang chu mo chura tủ béo cái phụ bảo bao có sát tổ lô có vẻ uluk boka ăn thật lo lắm lu ai lù phốt là đủ nó cho ní thùng nua chuan ăn ở dậy tổ mèo I ei zo vek thei pe chuan a chang ngo tang ô cắn xia cá vòm lệ đón che bọn này a tuk thum tu ka chuan Mawngping nu ho chu an fa te lam turin an lo kala an han em chuan an lo thi deuh vek maya oi ka rei ka fa pa thi ka fa nu thi pakhat te hi lo la dam trek oma pakhat la dam ka fa ni chia ani lo ka fa ni lo ka fa zo ka lom ova zia lâu về ô ăn thì có đứng lâu xin lệ hei ka fa ni I fa ni lo ka fa zo ka lom ti chuan khua ami te chu an thin a urta a Mawngping kho ho an thin rim ti a hriat ve le chura chu rang takin a tlan chhuaka a tlan cheta a churan min bum
còn pha tê thật khoyang chu ra kha om chu ran min ti de rani ho iu mang khai iti hlum ve ang u khi atlan chadai mai I han u mang u kan man manang an thin rim chu lo om rio mai không e ni tan cho mai te ang e ko nga bok kian tan cheme ang me ro lu ble ha la min man reu nge Chura, dingro, chura, lu dingte. Ekai, avat lan chak ve. Min ron pa mai lo so lai thing tu luang ko rong thu nga hol bi ru la thang eo avat te la ma hian atla ong dang zo tu rom lo la ma hian Ti chuan a tu te chu thing tu luang chu an va thleng ve a an dei dong hle maya an zon zel dan tur chu an rel khom ta a atlan thui ho lawang mo le He thing tu luang hi chur ni sela chuan he ti hian ka ti tur. yo min kho fu tok nge an thin rim tok zet ani hi chu ra ni mo Ka kho le ma che hian lo chuak wat ro chura. ka lo chua ke lo kho to su min man don ani ro chuan ani lo le man la ya pi le pu te ral man da langin ka ki wa hian han chel tel ro le chur ki wa chuan an dom ta hlama ta chuan chura chu a han ta la a vai ta vaka ka le ngal na lang min man mai heta hian lon watang mi ron man pal lo nge ti chuan chura chu an le a an phak ma in mong le ra lona mi pui ho chu thing bula chuan an khoma an man dan tur an rel le ta a en tin nge kan tia Ka han kho la top mai don mi. ka han lo na nga ka han man don mi lon chuan somira la son ka thok kai de Ka tlan nga le. a thok phei tok nge Ka lo chang. helam hi zo le dayang na le em le nga la so mi mo la son ka thok kai zok teang tlang khal ru a thok phei tok Ka nge tlan nga le. ti ro kan chang kim to bogalom iki nan meang u an kit dona an han cheka an kit thu don ta mo ti a chuan chura chuan ngoi ru ka lo chuk zat tanga ko howin kan ke don ya lo chuk ta che hin ki de zu ko chaka lo ha ron chuk don ya kan chek ve photange ti chuan at lu meang at lu knuwa min man don ya ai ya ti chuan chura chu a lo chuka a ho chuan an kit ta a ri nai na tlu ma man ha ro anh ấy là mà lại bị bố để man đào năng anh hấp khe ngài hiền đông liêm rồi là chura nap the nga chuan an dom ta liam a chura chuan voi le khata an nap chu a han hi ta vak maya an tha le ta phiar maya ti chuan atlan chele ta a tan chuak le to ha ro chura chu chak takin atlana a in chui khuta atlu khuta ruma Mawngping pa ho chuan an nang chinga an man ta a nga tinge I tan chiat ka tlan chiat lo min man do na se nga tinge kan mani hlau ka sabik na in thin rim me le malo nga tinge kan thin rim ka sabik na I sia reng kha I sa reng bom rang taila a chunga kan khung don nia nang bom rang ta thiama han ta thuai te bom rang lian tak chu ata tamwal mual maya chura
na leng tok chu rei lo te a chuan ata zo ta der maya Cái tạ sao à Chhurbura kha hẳn khung rau in bom rang tạ về chú lê à phát tế xí về em tin nghe có lần tệ luôn lo chú ra lê lê rộ trong đủ sự còn vào xếp mèng chơi khai in vắt tạ phùi đậu về ông in xiêm lậu tất chân có thuộc thầy lời nè Mawngping bao hậu dụ in chọc là vắng một lệ Chhurbura chu bom rang chunga chuan a awm tawang maya leilawn hnuai lama lipui chunga an khai ta tlat maya Khua ha đủ đòn phải ô Mawngping bao hậu chúa anh vắt chọc to lầu tặc ê ở mấy mày chúa nè nakina chuan poi te sum dong hi chu leilawna chuan a lo kala chhura chuan a lo awa Bôi à hey bôi à mi hàn phèn tệ ê tụi em miêu chú ê bôi à hết ta hi gom bom rang kru ngà ole pu ron chua don che em tin ma mi ti su ron chua don che nia có local me khay em tio khata om đấy thấy nghe mo ini le min hàn chua vắt tệ min chua lậu chon có chem tè hian có vịt lùm mấy tụ che nia chhura chu a chhuwa ta a chhura chuan poi te pa chu a ti dera amana bom rang chunga chuan a khaya shui chu a sat chata tuya chuan atla hlum ta daya chhura chu poi te bel phur chu a phura akal tanal nala à tị chỉ là mấy và này nó hiền mình duy này Mawngping hậu khó làm hi ipan lệ phốt mayang anh không bị bùi hậu hi con ọ phi cả nghe mặc anh tiếng có thằng chú qua chú cả thang lệ ta đê mấy bom rang chú ngã có không nghe mình tì về á biếc bùm lấy lo thằng bùm anh nùa mà mấy Chhurbura chu khu chunga chuan a lut le ta a so churan bel a phur truk mai va mak ngoi ve chura loading te eng tin nge bel khai ne ka sai du mai lo ve in sual ro pui se chura khongai takin I bel nei dang kha min lo sil ve te bel kon nei lo va sai po ni la in oi chuang lo va kan oi yo in nei dan min thil ve ro bom rang trong hang ka chua ka tui pui li a khan ka zuang tha be la lo tam me ti chuan ko ron phur ho ta ni ani mo ti ro I han phur ve ang u nie I han phur veng u Mawngping pa ho chu bel phur tur chuan han hmo takin an thok chuak ta a ka lo chang ve nge mo kan la chang ve me mang man mo takin kalila nghe kan kal ve le teang bum an nuam ma mai bum hlum thok teang heta hian ani nge ang I zuang tho ve tu me u chura hoi lai a hian mo au ma ani lo apia dewa khang kal ro chhura chuan a zui ve a lui pui chu an thleng ta a atira chuan lipui a zuang thangam mai anom lova bel kha taiwan theu ula bir sum thamo in tianga in zuang tha tuai don nia an zinga pakhat chu chhura chuan anam thla a
zuang thavat draw a bel kai vona chuan tui a in bir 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 ta a chu ve le sum thamu sum thamu sum thamu sum thamu sum thamu an zuang thata supa Mawngping pa ho chu tuya an vai chuan an tlahlum ta veka hian hoila Mawngping nu ho biak bum leila ni me ha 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 chura chu ama chau chuan in lama a ho le ta a ina an nu pui te chuan an pasal te an lo ho ve don to em ti an lo zo ta Chura enga tinge nangma chawa iron ho ka hril du dan chu mani le min shil ro in pa te chu bel phu turan hu nem lu tu ka an kol chok pui thei lo wa an cha to ni a thok turin in du le han hu ro alo ni mo chu zong han hua ve vat turani chu Mawngping nu ho chuan an pa te bel phu chu chok turin an hua ka an vai in an kala Mawngping nu ho chu rua pui le thlepuin an waya an tum ram po thleng thei lovin beidungin an ron ho le ta a chura chuan in lama an mei zong zong alo lei mit veka mei pui alo chep hlua thunga an mei ka lei mit vek sia an mang ang teng ja ha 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 Chura imei khonga yin min lo pe phal lo dep khat lo chuan ka phal lo Chura imei min lo pe ve dep khat lo chuan ka phal lo ui iti zia lo e mai ka mei a thi vek al thei lo chan te u mei ne yem Peter te chuan hui vung nu kin a chema mei anei thei ta a Peter te in mei anei ivadil ti ang u kal nga lang kapi mei min lo pe ve kaphal lo chuti maya in bek thei ani lo a hloa ka hloa sin in du le hlo ve mai ru oi ka she Chhurbura in dil du lo chuan mei in nei lo wanga ni mai chura chu ka vadil ve mai ti ang Mawngping nu ho chu Chhurbura chuan an in zui ta cham a Mawngping nu ho chu an rong kal le don ta Chura imei min lo pe ve ha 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 ka hril to cheu kha lo chu angai a thonin na thei lo ni mai te se ti chuan chura mei chu an hlo ta chewa